Bawngsuka school kal tur chu a nu mi hiani chuan dan pangngai tein a ngaihtuah leh hle a. Chutih rualin Hisui school kal tur bus a a lut chu a card ah bus fare daih pawisa a lo awm tawh lo va. Mahse Bawngsuka chuan ka lo pek kep ange a ti a. Hisui hmel a han en chiang chu hmeltha a ti kher mai. A hlauh ang ngei ngeiin a inrin hmain a ke chu boruakah a kang leh a. Boruaka a thlawh kan loh nan a insum nasa hle. A rilru awm dan a zirin boruakah hian a taksa kangin a thlawk thei thin a ni. Hi Sui hi kum laklawhah he school ah hian a rawn insawn a, Bawngsuka te nen an in classmate dawn bawk a ni. Frank-a a rawn lang a, dawr pakhatah lutin thil deliver tur a neih thu a sawi a. A hmeichhe biak chuan lo dah rawh ti mahse Frank-a chuan a deliver na tur hnenah ngei pek a ngaih thu sawiin Jinchun-a hnenah deliver ka duh a ti a. Mahse chu nu chuan chulai hmunah chuan Jinton-a tih hming pu tumah an awm loh thu a lo hrilh. Chutih lai chuan an boss chuan an inbiakna chu hriain chhun chawlh hmang rawh u tiin hnathawkte chu a au a. Hnathawkte lah chuan chawlh hun a la ni si lo a, an lo ti a. Chu chuan a ti thinrim nge pawr fe chuan tunah hian chhun chawlh hmang rawh u a ti ta tuar a. Anni pawh chu hlauthawng takin an chhuak ta nghal a ni. Frank-a chuan i hming tak tak chu Jinjun-a tiraw? a ti a. Ani chuan, Engtin nge hriat chhuah? Enge rawn ti tum? a lo ti a. Frank-a chuan a thil rawn deliver tur chu retire tawh ho list an nih kha, a ti a. Jinchon-a chuan chutiang a en a ngaih loh thu a lo sawi chuan, Eng chiah maw rawn ti tum? a tih leh takah chuan Frank-a chuan, Nangmah lak bo, a ti a. Jinchon-a hian mihring pangngai aiin a let tam takin a chak a, Frank-a pawh chu a chawi kang lawp mai. Hneh takin a sawi sa ta a. Mahse, Frank-a chuan fing takin hun remchang a melh a. Pen pakhat chu Jinchon-a awmah chuan a chhun lut ta pup mai. A thih hma chuan Frank-a chuan fapa i nei em? tiin a zawt a. Jinchon-a erawh chuan, Nei lo, mi a pa, tiin inchhawng tukverh sang tak atang chuan Jinchon-a chu Frank-a chuan a rawn theh chhuak nge kawngpuiah chuan a thisen chu a per darh ta chhuai a. Chutih laiin Bawngsuka leh Hisui te pawh a hmaah thil thleng vang khan an inkawm thei phian a. Bawngsuka chuan a chezia engkim chu an school-a hmun phiat fai thintu chuan a chik hle tih a lo hre lo va. Ganghuna chuan an zirtirtupa hnenah chuan, Hisui hian ka thil tih theihna ang chiah chiah hi a nei ve a mi? a ti a. Ani chuan chu chu a dik thu lo hrilhin, A bul hnaihah i awm thei ang, a ti bawk a. Mi hianin Jinjun-a thih dan chungchang a en chuan a rilru a ti buai hle tih a lang. Chutih rualin Director-a Secretary chuan Jinjun-a thih thu chu hrilhin tukverh atanga tla thla an ti a, mahse a nghawngah rehna hnu hma te an hmuh a ni bawk si, a ti a. Director-a chu a thinrim hle tih a hriat a, Internet-ah Jinjun-a chungchang zawng zawng la thla vek rawh u, a ti ta a. Mi hian erawh chuan chutianga Jinchunga chungchang zawng zawng lak thlak vek a nih chu tu emaw in an ti a ni tih a hrethiam ta mai a, inbuatsaih a ngai hle tih a hrethiam ta a ni. December 2023, Bawngsuka naupan lai rawn langin a nu mi hian i chuan a pua a, restaurant pakhatah chuan lutin a ei duh zawng chu a order vat a. Chutia thil an ei lai chuan Bawngsuka tui tih leh hlim bawk si chu a thutna chair chu a kang ta va va mai a. Mi hian ni chuan rang takin a rawn rap bet ta nghal vat. Bawngsawk, i nu hi ka chau tak zet a ni, a ti chuai raih a. A mittui chu a far zawih zawih mai. An inluah tumna pa nen an inhmuh chuan. Mi hian i chuan pawisa tam tham tak a pe a, tun atang chuan he in kan luah chhung zawng hian hetah rawn kal tawh suh, a ti nghal bawk. Chu pa chuan chutiang chu dan kal a ni tiin sawi buai a lo tum a. Mi hianin a nih chuan khawi tia pawisa lak let a tum takah chuan aw le ka hrethiam hram ang che u a ti a, a chhuak ta nghal vat. Zan khat chu a fapa paw chung chuan thil lei turin an kal a. Thil zuartu lah chuan i fapa chu puak atan chuan a lian deuh tawh mah mah anih kha, nge nia harsatna dang a nei zawk a lo ti pangngai a. Mahse, chu chuan mi hian i rilru hahna chu ko chhuakin i thusawi kha hrethiam rual a ni ve tawh asin. Bakah ka fapa hi piangsual a ni lo, a ti ta fawk fawk a. Chu nu chu a hamhaih hle. Mahse, mi hian i chu a lungawi hlawl lo va ni. Chutih lai chuan chu nu fapa chu a rawn kal a. A len ang huin a chezia leh mizia chu naupang chhia ang mai a ni. Mi pangngai a pha lo a ni tih mi hianin a hmuh chuan a inthiam lo hle a. Chu nu lah chuan a fapa chu tha tak taka biain a nihna chu a zahpui hauh lo va. Mi hian i chu inthlahrung takin a kal a, mahse rawn let lehin nichinah ka tawng dan avang khan ka tihpalh a rawn ti ta nge nge a. Chu nu pawh chuan thupa chawina chhan tur i nei hleinem, i fapa tan khan a hrehawm hmel ka ti alawm. Han en la, a taksa te kha i phuar bet a ni ber a, nu te hian kan fate an chhan len hi kan phal a ni ngai a, a nih loh chuan engtin nge thil an thiam a an zir thei ang, a ti ta a. Mi hiani pawh chuan chu nu thusawi chu dik a ti ta hle mai. Tichuan a fapa pawh chu puak reng tum tawh lovin, Hei hi engtik lai pawn hreng reng la, a ti ta a, a siam mawlh mawlh a. Bawngsuka chuan kal te chu a han zir ve ṭan ta a, mahse a harsat lutuk. Boruakah chuan a thlawk dawn zel mai a. A zir reng takah chuan a them ve ta hret hret a, mahse a mut a zira boruaka a la kang ṭhin erawh inthinun har a ti hle. Ina awma TV en chawt ṭhin a nih avangin TV-a super hero pakhat, Bugeyman-a chu a ngaisang hle a. Bugeyman-a pawh thlawk thei a nih avangin inana nei a intih te pawh a ni mahna. Ni khat chu mipa naupang pakhat chu dawhsanah a lawn a. Bugeyman-a tih ang chuan a rawn zuang thla a. Naupang dangte chuan an rawn zuan thlakna a san em avang chuan an lo ngaisang ngei mai. Chu chu Bawngsuka pawh chuan chak vein a lawn ve ta a. A ni erawh tum thla mai loin a rawn thlawk thla delh delh a ni ber. Naupang dangte pawh chuan bun an ti a, an bawr laih laih mai. A hnuah erawh an zirtirtu nu chuan a nu nen kovin Bawngsuka chet dan chu a hlauhawmzia leh a tih angin mipa naupang pakhatin a ti ve a, na taka a inhliam thu te a hrilh a. Mi hianin chu thu a hriat chuan chutianga ti tawh ngai lo tur chuan a hau a. Bawngsuka lah chuan, Timaw, hetiang ti thei tur hian power ka nei tih kha, a ti a. A nu erawh chuan power dik tak chu midangte hriatthiam theihna hi a ni. Hero dik tak chuan midangte a tina tur a ni lo, a ti a. Tun hun a rawn lang a, Bungsuka leh Hisui te chu school an tlai leh tawh. Gate vengtu chuan tlai fo lo tur chuan a hau mawlh mawlh mai. Frank-a bawk kha rawn lang lehin lehkhabu dawr pakhatah a lut a, I hming chu Bungpianga a ni tiraw? a ti var a. Dawr nghaktu Bungpianga chuan thil dik lo a awm tih hrethiamin a fapa nena an thlalak chu a khup vat a. Engtin nge min rawn zawn hmuh? a ti a. Frank-a chuan a lehkha ken chu lek sakin. Lisa hian in awm alawm, a ti a. Young-a'n, Mahse, keini chu kan retire vek tawh a, ti mahse, Frank-a chuan order ka zawm mai a ni, a lo ti thung a. Tichuan, Bungpianga chuan a thil tih theihna chu hmangin electric zawng zawng chu amah a la lut ta vek a. Frank-a chu electric chuan a man tir ta a ni. Mahse, Frank-a hian na a ti em em a. Midangte ang em emin electric shock chu a hu ve tlat lo. Bungpianga chu a bin phei lawp a. A hrukah lehkhabu chuan na em emin a nawr ta a ni. A thi chiang hle a. Nichinah Bungpianga thlalak dah khup kha a en a. A fapa hmel lanna chin chu a kang hek daih a lo ni. Hi sui chu a huh vek avangin inbual turin a kal a. An classmate pakhat Kisuan a zui ru chu Gunghun-a'n a lo hmu a. Engei tih? a ti chang ta fak. Kisua lah chuan i buaina chiah ngaihtuah rawh a lo ti a. Gonghun-a'n a zawh nawn leh takah chuan Kisua chuan insualpuiah a cho ta a ni. An chhuak a, Kisua chuan a hneh lo nasa lutuk. Gonghun-a kutthlak chu a na si. A tawpah phei chuan Kisua nghen chhan thingkung chu a hnek phel ta phawk a. A hnuah an zirtirtupa chuan Kisua awmna chu a zawt hlawm a. Gonghun-a chuan a dam that loh avangin a haw hma ta nih kha tiin dawt a lo sawi. Director a rawn langin, Jinchun a thattu chu in la hre thei lo em ni? a ti a. A secretary chuan an zawn reng thu leh an zawn hmuh vela an hrilh tur thu a lo hrilh a. Director a chuan keimah ngeiin ka zir chian a a ngai a nih hi a ti ta nghut. Kisu-a a rawn harh leh chuan chu zawng chhe pa mai mai chu le tiin a thinrim hle a. Frank-a pawh chuan thlalak chu en chiangin Young-a fapa school kalna hlui chu a hre thei ta a. Bungsuka leh Hisui te chu dawr pakhatah noodles eiin an chawl a. Chutih lai chuan an piah lawka Kisua rawn kal chu hmuhin ani chu na tuar tih a lang reng. Hisui pawh chuan tu emawin a sawi sa hrep a ang ka ti, a ti a. Bungsuka chuan midang kut tuar chi a ni lo, amah zawk hi midang kut thlaktu a ni thin a, a mak hle mai, a lo ti ve bawk. School a an let leh hnuah chuan Hisuiin Bawngsuka kutnaah thil a bel sak a. Chutianga Hisui hnaih lutuka awm takah chuan boruakah a kang leh dawn ta mai a. A insum thei dawn lo tih a hriat tak hnuah chuan min chhuahsan hmasa rawh a ti a. Hisui chhuah hnuah chuan zalen takin boruakah chuan a kang ta a ni. Hi Suipa hian arsa zawrhna dawr a nei a, anni chhungkua hi an retheih mai bakah an sumdawnna lah chu a tha lo hle a. Chu chu hi Sui pawn hrethiamin, Ka pa, pi ka la ang, a hau tak lo a, lungngai suh, sport lam chu ka tih theih zawng a ni a, ka tling ve mai ang, a ti ve hial a. Tichuan school ban apiang chuan school ah exer a la ta thin a, Bawngsuka lah chuan a bula awm nuam a ti em avangin a nghak ve zel bawk. Nikhat a exer la chu a tlu sual tep a, kawngka bul atanga Bawngsuka'n a rawn hmuh chuan a hlauhthawnpui em avangin chhan tumin a rawn thlawk ta mai a, a in control thiam loh avangin a bulah tak a rawn tla ta chawrh leh nghal. Hi Sui chuan engtik khan ngei rawn thlen, nichin mai khan, tiin. Zawh zui a tum a, mahse Bawngsuka'n ngaihtuah fe ngaihtuah fe a i tha em a lo tih takah chuan a that thu a hrilh a, a zawt zui ta bik lo. A exer lak chu a pui leh a, mahse chutia inhnaih lutuka Hisui nen an awm chu a insum leh thei ta lo va, boruakah chuan thlawk lahin a tla leh ta chawrh a. Hisui chuan a ngaihtuah hle, mahse a intina bik em. A intina bik lem lo. Thil awmzia a zawh fiah hma chuan hall tifai tur a rawn thleng ta hlauh mai a. Mahse a tukah erawh chutiang bawk chu a thleng leh ta a, tun tum erawh a rawn chhuak thla ta mai lo. A rawn chhuk thla ta mai lo. Ka bag kha min rawn pe rawh, a ti chul a. A bag ah hian thil rit tak tak a dah a, boruaka a kan lohna tura invenna a ni. Hisu chuan a chawi zo reng reng lo va, tichuan dawhsan dawhin a rawn zuang ve ta a. A chhuk thla thei ta hram a ni. Mahse, a ba Mahse, a bag ah tir a tumna lamah an inkuah titih bawk nen, Min thlah rawh, min kuah vanga hetia awm hi ka nia, a ti a. A thlah chuan a ai sangah a chho zel dawn si. Anni pahnih chu an buai ngang mai. Harsa takin an inthleng hi Sui chuan a hruai thei ta hram a. Inchhunga luh an han tum a, mi hianin a fapa leh hmeichhe hmeltha tak a hmuh chuan, Tu ngei ni? a ti hu a. Hi Sui chuan, Bawngsu ka thiang ka nia, a lo ti var a. Mi hian ila chuan, Hamhaih fe chuan, Bawngsu ka thian i nia, hmeichhia i ni bawk a, mahse i hmeltha hle si, a ti bah nawk nawk a. Mahse a awmdan chu hre chhuak thutin, phur fe chuan, E, Bawngsu ka thian mawi ni, hmeichhia i ni bawk a, i hmeltha bawk si. Ka Bawngsu kan thiannu te nei ve tawh a, ka hmu che chu ka lawm hle mai, a ti ta chul a. Chutianga a fapa in a vawikhatna atan thian a rawn hruai leh. A thian lah chu hmeichhe hmeltha tak a ni bawk nen a hamhaih em a ni. A hnuah anni pahnih chu eitur a chhawp sak a. A tam em avangin hi sui chu a hamhaih deuh. Bawngsuka hnenah chuan a van tam em em ve, engtin nge kan ei zawh thei ang? a ti a. Bawngsuka lah chuan ka thil ei thin pangngai a nih kha, ei teuh rawh a lo ti mai a. Ani hian boruaka kang lo turin a rihna a tihpun zel a ngai a. Thil hi a ei tam hle a ni. Chutih laiin Frank-a a rawn lang leh a. Ani chu massage parlour pakhatah kalin a neituin a massage pah chuan an titi mai mai a. A hnuah Frank-a'n fate i nei ve em? a tih takah leh I fate chu Jongwan High School-ah an kal tiraw? a tih takah chuan chu nu chuan Tunge ka nei hria lo? a ti ta a. Frank-a'n Naju-i a han tih chu a kawnga a bak cheh pai chuan Frank-a bekah a vit ta chawrh mai. Ani lah chuan a pawt chhuak nawk a, an insual chu a ni ta ber. Najui chuan silai chi tin chi tin rengin a kap a, mahse Frank-a power chu a taksa natna awm apiang a ti dam zel thei a ni a, Najui chu a that ta nge nge a. Bawngsuka chuan tun hi ka vawikhat thian hruai haw na nia chuvang a nia tiin a nu phur em em mai chu a sawi fiah a. Chutih laiin mi hian i chuan apple tam em em mai zai lep chu a nei atan a rawn chhawp leh a. Kan in hi chu i inang chiah in ngai rawh, a ti bawrh bawrh reng bawk. Hi sui chu a huh deuh avangin Ma hian i chuan inhruk rona tur towel kha lo pe rawh, a ti zung zung bawk a. Tichuan inhru ro turin room lamah an chho va. Hi sui chuan, Eng emaw thuruk hi i nei tih chu ka hria. Hriatchhuah ngei pawh ka tum a, ka hriatchhuah khan mi van nei tak i neiin ka inhria. A ti a. Bawngsuka erawh chuan, Ka dinhmun hi awt duh suh, tiin a room ceiling a a intauhna lutuk venna tur atana an dah zawng zawng te chu a hmuh a. Zana a mutthilh hlan hian boruaka a kang thin a ni. Hi sui pawh chuan, Chutianga boruaka kan thut thut reng chu a hreawm dawn hle mai, a ti ve ta a. Bawngsuka pawh chuan, Ni e, thlamuang taka ka awm hian ka taksa te hi a kang lo va, mahse ka phur viau te hian a kang awlsam bik a, a ti ve a. Chu veleh hi Sui chuan, Ani chuan ka ti phur chei tihna mi, min duh a mi? a ti ta mai a. Hisui nen chuan an inawm hnaih bawk nen Bawngsuka chuan inchung a han deng ri dawt a. Mi hian i customer te lah chu a ti phu zuk mai. Mahse inchung lamah thil a awm thil an sawn kual a, engmah hlo tur a awm lo tiin a customer te chu dawt a lo hrilh zung zung a. Bawngsuka a rawn chhuk hnu chuan, Ka mak em avang hian ka thuruk i hriat hian engtin nge mak min ti lo thei? a ti a. Hisui chuan, I mak hleinem, i danglam ringawt alawm, a lo ti thung. Mi hian i hian power a nei a, chu chu hla taka cheng pawhin mi tawng ri leh thil ri zawng zawng hi a hre thei a ni. A fapa te inbiakna pawh chu a hre vek thei a. Bawngsawka lah chuan mak min ti lo maw? a lo ti hu a. Hi Sui chuan Bawngsawk i mak hleinem, i special em em zawk alawm, a ti ta a. Bawngsawka chuan a lo en vawng vawng. Mi hiani pawh chuan Hi Sui thil sawi dan chu mak a ti a. Chutih rualin a lawm em em bawk. A fapa hian a nihna ang taka pawmtu a tawng ve ta a, a lungchhia chu a mittui a hru zeuh zeuh mai. An rawn chhuak chu Bawngsuka chuan, Ka nu, i chap em ni? a ti a. Ani chuan, Chap lo ve, ka pu rawn sen chan vang a nih hi, a lo ti thung. Hi sui haw tur chu tha taka thlahin, I duh hun hunah lo kal thin rawh aw, a ti a. Hi sui a chhuah chuan a fapa ding reng chu va thlah rawh tiin a beng nawk nawk a. Bawngsuka pawh chuan um zuiin, Ruah sur sia ka lo thlah ang che, a ti a. A ni erawh chuan, Raincoat ka nei alawm, lut tawh zawk rawh, a lo ti thung. A tih luih tlat avangin Bawngsuka pawh chu a let leh a. A nu chuan, Tu hmeichhia nge a mipa duh miah lo te inah tun ang zan tlaiah rawn kal ang? Room-ah rei tak in inkawm bawk a, a ti a. A fapa chu a ngawih reng avangin mi hiani bawk chuan, Bus hi a tlan tawh chuan tihdin mai theih a ni tawh lo va nia, a ti a. Bawngsuka pawh chuan a sawi tum chu hriain, Ka nu, khawnge ka raincoat a awm? tiin Hisui chu a um zui a. A lo kal thui deuh tawh bawk nen, kal pangaia kal lo chuan boruakah a thlawhin a thlawk a. Hisuiin a lo hmuh chuan bawn lutuk a lo ti var var. A bul a rawn thlen chuan, Ka rawn thlah dawn che, a ti var a. Hisuiin engati maw? a tih chuan, A chhan chu ka duh vangin, a ti a. Hisui pawh a lo nui var var mai. Frank-a chhuak lam chu a taksa te kha a lo dam leh vek tawh a, pa pakhat nen an intawk a. Ani chu Hisui pa a ni a, sumdawnna a thahnem ngai tih takah an dawra card chu pein hetiang sawm hi i neih chuan a free ni ei thei a ti a. Frank-a chuan kal pelh pahin hrep taka a ti nuah nuah. Hisui pa chuan a arsa deliver na hmun chu a va thleng a, a deliver na chuan i rei lutuk a, arsa pawh a dai vek tawh a lo ti hlur a. Hi Suipa chuan ka tihpalh, ka rawn bo nasa deuh va, a lo ti vat a. Chu pa lah chuan hauh chhunzawm mawlh mawlhin a card chu a pe a, ani lah chuan, Kan dawr hi kan hawnna a la rei lo a, credit card machine a la rawn a la rawn thleng lo va, pawisa i neih zawk chuan a lo ti lem leh thlap a. Chu pa chu a thinrim tawh kher mai, Pawisa i sen hreh vang a nih kha, pawisa ka kawl hleinem, a lo ti hlur a. Hi Suipa chuan, Anih chuan naktukah ka lo kal leh mai ang, tikhan lo ei phawt rawh u, a ti a. Chu pa lah chuan a cigarette te chu a han dil leh a, a biak dan lah chu a za lo em em leh nghal. Engpawh nise naktukah chuan i rawn kal leh mai dawn nia, chu a ti ve mai bawk a. A kal tur chu Hi Suipa chuan an dawr card kha pe lehin hetiang ang sawm hi i neih theih chuan a vawi sawm pakhatna chu a free ania a ti a. A chhuak chu chu mite chuan chu putar mai mai chu a va thawk rim ve mawle an ti nuah nuah. Hi Sui chu bus chhungah a lut a. Bawngsuka chuan nuih var varin a bai bai lauh lauh mai. An kal liam mai a en chuan a ke chu boruakah a kang leh va va a. Zinga tho chu school kal tura insiamin a hair style te chu a ti danglam a. A nu chuan inrinni a nih hi school kal a ngai hleinem a lo ti a. A ni lah chuan senior ka ni ve tawh a, ka duh chuan ka kal thei alawm tiin hmanhmawh fe chuan a chhuak a. A nu nuih chu a za hle. A hair style a han ti danglam vel te chu a chhan a hrethiam miau a ni. School a thlen chuan. Hisui exer la chu a awmpui leh a, a hnuah, Ka thuruk kha i zep tlat a ngai a nia, a ti a. Hisui pawh chuan, Ka thuruk ka hrilh chiang a, min zep sak la, kei pawn ka zep sak ang che, a ti ta a. Bawngsuka lah chuan, Thuruk i nei ve lo, a lo ti a. Hisui chuan, I van aa tak, ti pahin, He school-a ka rawn in transfer hi mak i ti em? A chhan chu hnawhchhuah ka nih vang a ni. Naupang dang 70 te nen kan insual a, ka mal ṭan a, mahse ka hneh vek. Engmah pem leh hliam pawh ka nei lo. Ka pa chuan an in enkawlna tur seng reng rengin a pawisa zawng zawng a hmang ral a, a ti a. Bawngsuka chuan hmeichhe pakhat maiin chung zawng zawng pem leh hliam awm miah loa hneh chu a awih lo nasa mai. Mahse hi sui bawk chuan ka taksa hian na a hre ve thei lova, chuvanga inhliam lo chu ka ni. Engpawh ni se hei hi kan pahnih inkarah thuruk ni rawh se aw, a ti a. Dawt a sawi miah lo a ni tih Bawngsuka'n a hriat takah chuan hi sui chu mak ti em emin a en ta vung vung a. Tichuan, hi Sui chuan a hun kal tawh chu a hrilh ta a. A school kalnaah chuan graduate nan hun rei lo te chhia a awm tawh a. Chutih lai chuan an class-ah hmeichhe pakhat Heiwani chu a rawn in transfer a. Ani hi chhungkaw hausa tak atanga rawn kal a ni. Hmeichhe thenkhat chuan bawr laiin, He zawng chhe nu hian kan thusawi te hi a hre lo der a nih hi, an ti a. An zinga an boss ber chuan, I earphone kha a thar a mi? tih leh laksak a rual nghal vat. Ani lah chu a hlauhthawn hmel em em a. Boss Berry chuan zan inah ka lo haw ve ange, khawi a charger a ti nghal vat a. Mahse Heiwani chuan zan in chiah alawm ni i haw dawn tiin a lo pe duh mai bik hauh lo. Anni ho chuan ehe a ring lo che nih kha te an lo ti a. Boss Berry lah chuan ka rilru a na hle mai a ti a. Midang ho lah chuan Heiwan thian in nih kha uikawm mah ta che te an lo ti ta vel bawk. Heiwani chuan a hlo avangin charger chu a pe leh ta nge nge a. Hi Suin mak a ti em em chu a classmate dangte chuan thil thleng chu hmu lo ang maiin an awm a, ani pawh chuan engmah a sawi ta bik lo. A hnuah pawh an tih duh dan zawng zawng te chu a hre ta zel a, a kawrlum rawn hak te chu boss beri chuan mawi a tih avangin a chhuhsak leh a, Hi Sui pawh chuan an zirtirtute hnenah a report ta hial. An zirtirtupa chu rawn kalin, Tunah hian ti duhdah ka ni ti zawngin ban phar rawh u, tiin a mit a chhin tir vek a. Hi Sui chuan Heiwani chu va en ruhin, ani chuan a kut a lo phar ngam reng reng lo. Boss beri pawn a rawn en ru a, a phar lo tih a hriat chuan intithei fein a nui var var a. A hnuah Boss beri chu thinrim takin a rawn lut a, Tunge min report kha sawi rawh u, a ti chiam chiam mai. Chemte chu la chhuakin a inhrosa nasa mai a. An class captain chuan rawn dangin ti tawh lo turin a ti. An class captain chu Boss Berry bialpa chuan a rawn sawisa nghal vat bawk a. Class captain chuan Hi Sui hnenah, Ka inrawlh lohna turah ka inrawlh a ni, nang pawh ngawi rengin awm rawh, a ti a. Tichuan Hi Sungi pawh chuan inrawlh tum loin a haider lui ta zel a. Mahse nikhat chu a tuar thei ta thlawt lo. A thutna atang chuan ding chhuak hlawlin Boss Berry en pah chuan pawnah lo kal rawh, a ti a. School naupang ho chuan insual en tur a awm dawn tiin an tlan khawm ta nghal ruih ruih mai. An insual a, hi sui chuan a bawh bet ran mai. Boss Berry thiante ho chuan an khawih rawn luih luih a. Chutih lai chuan Boss Berry chuan chemtein a zai a. Zai nawn leh a tum chu hi sui hliam te kha chawpchilhin an rawn dam nghal zel tih a hmu a. Rapthla ka ti lutuk. Engei nih, tu ngei nih? a ti hial a. Na ti thei hek lo le, anni chu a sawi sa hneh hle. Tichuan a pa chuan inremsiampui nan a pawisa neih zawng zawng te chu a khawh ral ta vek a. Court ah pawh kalpui se mahni invenna angin a kal thei lo va ni. Liam engmah a nei ve miau si lo va. Chuvanga he school a rawn in transfer hi a ni ta a ni. A pa hnenah chuan tinge hetiang hian ka awm? a ti a. A pa chuan keimah min chhun a nih kha a lo ti mai. Hi Sui pa chuan credit card machine chu kengin a hma nia arsa man batu kha va pan a. Ani chuan nin hmel zet chuan dar engzat nge nih pawh i hre hrep na nge? a lo ti a. Nawmnah tak taka biak takah chuan Hi Sui pa chuan ning deuhin nimin khan zawh che ka duh tawh a, eng tawngthluk ngei hman kha Giangsang lam mi a mi ni? Giangpang lam mi ka nia, a tih takah chuan chu pa chuan tim deuh dui hian Saw lam mi ka ni, a ti a. Hi Sui pa chuan, A nih chuan engati nge khatiang tawngthluk kha i hman? Hetiang a tih hi a tha hleinem, a ti leh a. Chu pa lah chuan, Ka tihpalh ka pu, a lo ti. Chu pa bawk chuan tlawn ti tih chuan, Ka pu, nimin khan zawh che ka chak tawh a, i bana ser pahnih hi enge a kang a mi? A lang pa lutuk a, a ti a. Hi Sui pa pawh chuan silai kahna ser a ti ve mai a, chu pa bawk chuan a van pa rem rem ve, engtin nge an kah che? a ti leh hram a. Hi Sui pa chuan a rawn melh khui khui a, chu pa nui hmel chu a tawp chiang hle. Hi Sui pa kal hnuah chuan chu pa chuan a pawisa inkat zat a han en a, chu pa mai mai chu zero pakhat tel a belh tel alawm le a ti nuah nuah. Hi Sui pa chuan lo hre phahin pawisa kha ka kat dik em? a rawn ti a. Chu pa chuan sawisel ngam hek lo, dik e ka pu, a lo ti leh zung zung. Bungpianga fapa John-a kha rawn langin a pa boral chu a tuar hle a, a thin a rim hle bawk. A kutah chuan electric current chu a kal chhuai chhuai a. Bawngsawka te school rawn langin an zirtirtupa chuan transfer student thar kan nei a, a ti a. Chu chu student thar chu tu dang ni lovin a school hluia an tih duh dah thin. Hei Wani kha a lo ni. Hi Sungi a hmuh chuan an innuih ta var var mai. School rawn langin Hi Sui leh Bawngsuka te chu lunch an ei a. Hei Wani chu rawn kalin an bulah a rawn thu ta vat. Hei Wani chuan, Saw saw, kan class president kha ni lawm ni? tiin amah a Gonghuna thu chu an en a. Chutih lai chuan Ki Suo kha Gonghuna bulah rawn kalin a plate a a ei tur zawng zawng chu Gonghuna plate ah a rawn bun a. Min han hnek leh teh, i thiam zawng tak a nih kha, a ti a. Zirlai dangte chuan an en thup mai. Gonghuna chu a ngawi reng thung. Ka la ti mualpho dawn khawp che, tiin a plate ah chil a chhak sak a. Gonghuna thinrim insum nasa lutuk chu a tha a khur zawih zawih mai. Hall a amah a Gonghuna thu chu Hisui chuan a rawn pan a. A tarmit rawn pe in, I ti tha ka ti lutuk, a ti a. Gonghuna chuan, Ka insum ni ei hriat vang ami? a lo ti a. Hisui pawh chuan, Aw ni e, keipawh. Khatiang dinhmunah khan ka ding ve tawh a, a chang chuan insumna hi chakna ni zawk alawm, a lo ti var a. Gawnghuna pawh chuan insum lo ila chu min hneh dawn hleinem, a ti a. Hisui chuan awi loh hmel fe chuan, Ni e, ni e, a lo ti. Director Secretary chuan a code name Frank tih chiah kha hre thei a, naupang parukna a nih avanga Frank vuah a ni awm e, US ah a sei lian a, fa atana lak a nia, tiin a thil hriat ang ang chu a hrilh a. Hi sweeper rawn langin a hmaah arsa a deliver na tlangval khan phone a rawn pe a. Hi sweeper chuan engzat man nge ni? a ti a. Chu tlangval chuan model thar ber a nia, million man a tling, engtia pek ngei tum? a lo ti let a. Hi sweeper chuan arsa hian a ni mai tiin chu pa pawh chuan e, arsa in phone man hi i pe dawn a maw? tiin a sawisel bik lo va. Hi sweeper hi a hlau riau a ni. Dawr a chhuahsan hnuah erawh lungawi lo tih hriat fe chuan, Kha mi a pa khan khatiang man to lutuk arsain min thleng mai mai a, a ti hnu hnu a. Hisui a rawn haw chuan a pa chuan phone chu a pe a, a thar chu a ni lo, mahse a la tha lutuk, a ti var a. Hisui pawh a lawm tak zet. Mi hian i dawrah chuan Frank-a a rawn lut a, a tawngkam leh awmdan atang chuan mi hian i chuan thil dik lo a awm tih a hria a. Bawngsuka chu lo haw suh, a ti, tiin a text ta nghal a. A eitur order chu a chhawp sak mawlh mawlh. Chutih lai chuan pawnah Bawngsuka thawm chu hriain a rawn luh rual rual chuan Bawngsuka'n engmah pawh sawi hman lo, Chibai lek a pu, a ti nghal vat a. Bawngsuka chu a hamhaih hle. Frank-a pawh kawngka lam a hawi vat a. Mahse mi hian hi chuan hetah hian lo thu rawh, Dawngkatsu a mi hi ei leh ang, tlangval, a ti zung zung a. Bawngsuka hrilhhai lah chu a la reh lo. Aw, a ti ban charh a. Mi hian i eitur siam tura a kal veleh Frank-a chuan, Hey, naupang, Jengwan High School ah i kal em? a ti a. Bawngsuka pawh chuan, Aw kal e, a lo ti ve vat. Frank-a chuan sap tawnga hman nasat em avangin Bawngsuka chuan, American i ni em ni? a lo ti var a. Frank-a pawh chuan a nih thu sawiin, Helai hmuna cheng hi a mi ni? tiin a lo zawt let a. Bawngsuka pawh chuan a nih thu a lo sawi vat. An thusawi chu mi huani chuan choka atangin a lo ngaithla a. Thil eng emaw a thlen takin tiin dawhkan hnuaia a silai dah that chu a pai ta vat. Mi hian i chuan Bawngsuka ei tur rawn chhawp mawlh rawn chhawp mawlh mawlhin Bawngsuka pawn a nu chu a lo en kar a. Frank-a thil ei zo chu a ding a. Mi hian i chuan eng emaw a thlen takin tih thil thu a a silai chu a rukin a vuan ran mai. Mahse ei man a pe a, a chhuak ve mai. Mi hian i hlauthawng lutuk chuan, Lo haw lo turin ka ti che ni lawm ni, tinge phone i en loh? tiin a hau a. Bawngsuka chuan ka phone battery thi daih a, a lo ti. Mi hian i chuan, Engtik lai pawn ka message chu rang takin chhang rawh ka ti che ni lawm ni? Awmze nei loin chutiang thil ka sawi dawn em ni? a ti a. A mang an zia chu a hmelah a lang reng. Bawngsuka pawh chuan, Ani kha tu nge ni? Thil thleng a awm ami? Engemaw tal ka hriat a tul lo vem ni? a ti ve a. Mi hian ila chuan a fapa chu chutiang thil la hre chi ah a ngai si lo. A ngawi tlat bawk si, Bawngsuka chu a beidawng ru hle mai. Zan khat Joanna bus khalh chuan Frank-a motor khalh a hmu a. Ani hi a pa thattu a ni tih hriain a passenger zawng zawng te a chhuk tir vek a. Frank-a chu a um ta a ni. Frank-a chuan umtu an awm tih a hrethiam a. Khawdai pawnah chuan an in um thleng ta a ni. Mahse Frank-a power chu Jonathan chuan hneh chi zia zang a ni lo. Motor bang su chawrh khawp chuan a vawm a. John-a chu chet pawh a che thei tawh lo. Frank-a chu motor-ah lutin chak takin a tlan a. A hmaah scooty tlan chu a su ta chawrh. Scooty khalhtu chu tu dang ni lovin Huisuipa a lo ni. Hisui pa chu a motor kawngkhar bulah rawn dingin, Rawn chhuak rawh, a ti a. Frank-a'n a hmel a hmuh chian chuan ani chu hmanzana a dawr card petu kha a ni tih a hre chhuak a. A rawn chhuah mai loh avang chuan a motor tukverh chu a rawn hnek keh sak a, a kut chu rawn lak sakin a ulh tliah sak ta hmawk. Motor atang chuan a theh chhuak nghal lawp a. Hisui pa chuan Frank-a list nei ho chu a en a, Najui te, Bawngpianga te a hmuh tel takah chuan, Nang hi khang mite thattu kha mawi ni a, a ti a. Frank-a chuan, Ka la zo hleinem, a dawt leh chu nang mai ni, a ti a. An in han an han insual chu an inhneh tawk lutuk. Mahse Hisui pa chu a chakin na hre thei lo ang mai a ni a. Frank-a chuan a hneh lo deuh chu a ni. Tunge lo tir che, midang ho ang tho khan min thah ve tum ami? a ti a. Frank-a erawh chuan, Fanui nei tiraw? a lo ti thung. Chu chuan ti thinrimin Frank-a hmai chu a hnek sawp vek a. Motor chhungah chuan a motor nen a hal ta a ni. A tuka Bawngsuka school kal tur chuan a nu chu a nu chuan power bank a pai tir ta a, Ka lo call che chuan rang takin i lo chhang dawn nia tiin a chah bawk. School an thlen chuan Bawngsuka'n phone a submit ve lo tih Gong Huna'n a hmuh chuan a chhan a zawt a, mahse hi chui chuan a lo chhan vat. Kan zalenna nia kan thu thu alawm a lo ti a. Gong Huna pawh chuan a tha e, a la mi chang a, a ti a. Class atanga a chhuak chu Kisua chuan, Hey, hi sui sawi duh a ni maw? a rawn ti el a. A awm dan vel chu a ngei bawk a ngeiawm bawk si nen Gong Huna chuan insum harsa a ti tak zet. A nu chuan message in school ban veleh lo haw rawh a tih avangin Hisui pawh nghak lo chuan Bawngsuka chu a haw ta nghal a. Zana a lehkha zir lai chu Hisui chuan engei tih tih message a rawn thawn a. Phur fe chuan a reply ta nghal vet. Mahse heart emoji a thawn sual tel palh hlauh mai a, a hlauthawng hman lutuk. Mahse, Hisui chuan thil dang sawi loin i room light kha off rawh aw tih a lo thawn a, pawn lam a hawi ta vat. Hisui chu pawnah a ding reng a lo ni. Kal rih lo tura hrilhin tukverh atang chuan a rawn thlawk chhuak a, Hisui pawn a lo nuih var var mai. Thu dunin an ti ti a, Hisui chu thoin lunglian nelh nawlh chu a la a, bawngsu ka mal chungah chuan a dah ta vat. Tichuan, Englo ania hrilh duh che ka nei a, ka ngai lutuk che a, a ti ta a. Bawngsuka chuan nuam ti ru fe in a lo en vang vang. Keipawn ka ngai che, a tih lai chuan Hisui chuan, Ehe, vur a tla, a ti a. Bawngsuka thusawi kha hria pawh ang leh tawh lo. An pahnih chuan hlim fe in vur tla chu an thlir a. A tukah an zirtirtu pa chuan exer la turin hall ah a hruai khawm a. Hisui erawh a sirah a lo practice thung. Hisui chuan Zuansan a zir leh a, mahse a practice na chu a rawn chim ta mai. Bawngsuka'n a hmuh chuan thlawh phei a rawn puih mai a tum a, mahse Ganghuna chu rang fe a rawn tlanin a rawn chhan hman ta a. Bawngsuka chuan a rihna ti tam tura a ke a a thil ṭawn chu a khuh nghal vat. Midangte chuan chutiang em em a cherang chu mihring pangngai speed a niin an hre lo va. Kisua pawn ka ring reng a, a lo ti. Gawnghuna'n i tha em? a tih chuan Hisui pawh chuan chhan ngaihna a hre lo. An zinga pakhat chuan engkim mai chu video in a lo cover vek mai a, internet ah a theh darh ta nghal. Video chu viral in mite chuan an en duh ngei mai. Secretary chuan mang ang takin a darh zel loh nan hma kan la a, milar ho chanchin hmanga khuh kan tum a tih mawlh mawlh lai chuan Director-a chuan thinrim fe hian Takzet che hian a pui ber chu kan thil tum a lang chhuak tih hi a ni, a ti a. Thian pathum hi Suipa dawra chawl mek te chuan video chu enin Jongwan High School-a kal a nia, Superman nge Flash a ni zawk te tiin an sawi mawlh mawlh a. Jongwan High School chu hi Sui kalna a nih avangin a pa beng a verh hle. Video chu a en ve ta nghal vat a. Chutih rualin Mi Hyun-i pawn video chu a lo en ve mek bawk. Bawngsuka chuan vuiin thil thleng te kha a ngaihtuah a, a nuin a ke a vuah reng tura a tih chu dahin thlawh chu a zir ve ta a. A zir ngai loh vangin in control dan pawh thiam lo, a tla leh chawrh thin. A thlawh tawp ber naah chuan pawna a nu lo ding reng bulah a va tla thla a. A nu chuan lawm lo tih hriat tak chuan eng thil ngei tih chuan i rihna ti tamtu tur pawh i bun lo va, a ti a. Bawngsuka chuan tun atang chuan ka bun tawh lo ang, a lo ti chuai raih. A nu chuan a chhan a zawt leh a, Bawngsuka pawh chuan, Ka nu, hetiang a nun hi ka ning tawh a ni. Thlawh te ka zir a, chak tak chak tak leh sang tak taka thlawh ve ka duh. Lo zir ni ila chu vawiin khan hi sui chhan him tur pawh ka ni ngei ang, a ti a. Mi hian i chuan rilru na tak chuan a fapa thusawi chu a lo ngaithla a. Bawngsuka bawk chuan, Ka tet laia min hrilh tam ber chu. Ti suh, thlawk suh, tih a ni a. A chang leh min phuar bet a, a chang leh min pawm bet a. Hei hian keimah inrin tawk lohna te, inthlahrunna te min siam sak asin. Ka nihna hi ka hua a ni, tiin rilru na tak chuan a sawi a. A nu rilru pawh chu a na kher mai. I pa anga awm ve i duh em ni? Thinrim leh rilru na tak chuan a rawn ti a. Tun hi a pa chungchang a nuin a sawi chhuah vawi khatna a ni. Hun kal tawh rawn langin mi hian i chu NIS tan a thawk a, Director-a chuan hna hau tak lutuk mai ka thawh tir dawn che a ni, tiin Kim Do-shik-a rilru suk thlek dik tak hi zir chiang rawh, zir chiang tur chuan a hnaih a i awm a ngai a, i hmelthatna te pawh kha hmang tangkai ang che, a ti a. Mi hian i chuan hnial a tum a, mahse Director-a chuan hnial theih a nih loh thu a lo sawi bur. Kim Do-shik-a thlalak a han en chuan a hmeltha hle mai, a ti sap a. Tichuan, a hmuhah chuan a inlan ta fo va. Hetih hun lai hian Do-shik-a leh Hee Sui-pa te hi partner niin an thawk dun thin. A hmuh phakah ngei chuan a motor te a check ta vel thin a. Mi hian i coffee machine bula ding chuan Do-shik-a rawn kal ri ri leh a coffee inna tur pawisa thir a vaw ri kauh kauh ri chu a hria a. Dawhhrika rawn thlen chuan ni dang anga kalsawn leh mai a tum a, mahse i dam tha em? a rawn ti ta a ni. Mi hian i chuan a hmain kan inhmu tawi mi? tiin a lo hre lo der a. Dawhhrika pawh chuan hemi office ah hian ka thawk ve a, a ti ve mai a. Mi hian i kal tur chu biak leh a chak em avangin pawisa thir i nei em? a ti a. Mi hian i pawh chuan nei reng chungin a dil a ni tih a hrethiam a. Nikhat elevator ah an chuang ho leh a, mi hian i lehkhabu ken ho chu Doshika chuan ken a hrehawm em mai, ka lo ken sak ang che tiin chhuan lamah hmang a. Mi hian i pawh chuan lai ang reng takin a lo pe. Hi Suipa chuan a awm dan chu mak ti fein a lo en a. An inhmu zing telh telh a, an inbe tam telh telh. Lehkhabu pawh chu an inken sak ta fo a. Nikhat chu Doshika chuan Director min a tih tir che mi? a ti ta a. Mi hian i pawh chuan i lo hriat daih tawh ka ring a, a lo ti ve mai. Dawhhrika bawk chuan a nih chuan ka hria tih kha i lo hre vek tihna ni maw? a ti ve a. Mi hian i chuan engtik atang khan nge i hriat? tia a lo zawh chuan i lehkhabun ken kha a ngai char char i keng thin a, khat atang khan, a ti a. Mi hian i pawh chuan Director mina thupek a ni sia, duhthlan tur dang ka nei lo a ni, a lo ti ve bawk. Chuta tang chuan anni pahnih chu an inngaina zual a, an rilru pawh a inhmu tawn dun hle. Mi hian in tum reng vanga khatia rawn che kha ka ni tih i hria i hre sia, tinge min dan zawk loh tia zawh chuan Dawhhrika chu a lo nui mai a. Mi hianin ka hmelthat vang a mi, i tha tih zawng i tha tih zawng ka nih vang nge a ti far a. Dawhhrika pawh chuan ni e, hmeltha ka ti che a, chuan ka hmuh hmasak ber che atang khan ka duh nghal che a ni ber a lo ti ve bawk. Chutianga tlang taka an sawi takah chuan anni pahnih chu an lai kher mai. Hun an hmang dun tam ta hle a, mi hian i chuan rawng zawng zawngah purple a duh ber thu leh in pawh purple rawng a a nih duh te a nih thu te a hrilh a. Chutih rualin director chuan a thuruk hriat chhuah tum rawh a lo ti ve sek a. Mi hianin eng lampang ber a tih lah chuan chu tak chu hriat chhuah ngai lawm a lo ti thung a. Zan khat a office a hna a la thawh lai chuan a hnung lamah thawm awm nia a hriat thin avangin a hawi let a. Engmah hmu ngai si lo. Vawi tam tak a hawi let hnuah Dosika chu tukverh bulah a lo ding reng tih a hmu ta a. Chhawng ngahna a awm a ni a, chutianga a lo ding chu mak tih leh hlauthawng takin a pan a. Dosika a thlawk thei tih a hriat chuan mak ka ti tak zet. Ani lah chuan rawn surprise che ka duh vang a nia ka tihpalh a ti a. Eitur rawn peiin a chhuak leh nghal daih. Mi hian i chuan, Tinge khata chang ten a chhuah, mi inhmu palh ta se engtin nge niang? a ti neuh neuh va. Mahse, an thinlung chhung ve ve erawh an hlim dun hle. Zan khat phei chu mi hian i chuan a danglamna chu hrilh ve in, Ka ri hriatna hi a let tam takin a chak a, chutiang bawkin ka mit pawh hi mihring pangngai aiin a chak, a ti a. A thuruk a hrilh ve avang nge? Dawhsika chuan a hmuiah a rawn fawp ta a. An infawh lai chuan Dawhsika chu boruakah a kang ta va va mai. Mi hian i chuan a lo nuih var var a. Director an a mission chungchang a zawh chuan mi hian i chuan Dawsika thuruk chu engmah la hriat loh thu a sawi leh a. Director chuan a tha e, tun atang chuan i mission hi tawp tawh a ti ta a ni. Chu chuan mi huan i chu a chhawng deuh a, mahse engmah sawi zawm lo. Mahse Director a room a chhuahsan chiah tihah chuan Director leh a secretary chuan an chungchang an sawi a. Director-a chuan mi hian indawt a hrilh tih te, anni pahnih chu an inngaizawng tih te leh an chezia leh tawngkam engkim a ngaihthlak ruk thin thu te chu a sawi ta a. Engkim chu Director-a'n a plan vek a ni tih mi hianin a hriat chuan a lawm lo tak zet. Zanah a ina a inngaihtuah neuh neuh lai chuan tukverh bula mihring thla chu a hmu ta a. A va en chian chuan ruah sur zingah Dosika chu a lo awm reng a lo ni. A in rawng purple atang chuan a in chu a lo zawng hmu hi a lo nei a. Mi hian i lah chu vawiinah thil thleng avang khan a hlauthawng hle a. Mahse an rilru zawng zawng an inpe tawn bawk nen anni pahnih chu an infawp vawng vawng mai. Mahse motor tam tak a rawn thleng a, Doshika chu silai chuan an rawn tin ta thup mai. A thenin mi hian i inah an rawn luh chilh ve mek bawk. Doshika hi director an man a duh a, a hruai hrang a. Mahse tunah mi hian i hmuh a duh avangin a rukin a lo let leh a ni. Doshika chu an rawn pawt hrang a, an bawh bet rawp rawp mai. Mahse ani pawn lo bei letin an zinga pakhat chu chemtein a tin ran a. A silai ah lai a dap nghal a, a hmu mai lo. Mahse mi hianin a lo hum ran mai tih a hmuh chuan mak ti takin a en a. Mi hianin silai a a tin chuan Dosika hmelah chuan rilru natna a lo lang. A mi chelh beh pawh chu a thlah hnuk mai. Silai dang tam takin an tin a. A hmangaih em emin a phatsan leh zel bawk nen a inpe ta a ni. Director-a hmaah Dosika chu a ding a. North Korea lamah a thupek ni miah loin Dosika hian chet a la a. Director hian mi hlauhawm takah a ruat a ni ber. Dosika lah chuan keimah hi phatsantu ni loin phatsanna tuartu zawk ka ni, a ti a. Rang taka a chet theihna chu hmang tangkaiin an inrin loh lai a chuh a, anni chu a bei ta a ni. Director-a chu pawnah boruak sang takah a dinpui a, hnathawk zawng zawng te chuan mang angin an thlir thup mai. Director-a lah chuan lo kap suh u, keimah min kap fuh ang, a tih avangin silai an hmang ngam bawk si lo. Chutianga a chet chhan erawh mi hian i chuan a hrethiam a. Doshika hi tunah hian a kal bo tawp a nih chuan mi hian i chungah an ṭuan dawn tih a hria a. Mi hian i hlim him zawk nan anni pahnih chu an inhmangaih lo tih tarlan a tum a ni. Doshika chuan mi hian i hming chu ring taka auin kut khur zawih zawihin ani chu silaiin a rawn tin a. Mi hian i chuan, Kim Dosik, kei min tawng hi i tan vanduaina nasa tak a ni, tiin a hmangaih em em chu a lo thlir thung. Mi hian i zawh Zawnah tak chuan silai a rawn puak a, mahse hi Suipa khan a ban a lo dawh a. An zavai chuan Dosika leh Director a thlawk bo lai chu an thlir ta tawp mai. Mi hian i room a an inkuah lai khan Dosika chuan, Ka silai ah lai hi min vo nan hmang la, i pit bo daih dawn nia, tiin a lo hrilh a lo ni. Chuan hi Suipa kha tih laia Guriang pawh tia an hriat thin hnenah khan a plan te a hrilh lawk vek tawh a. Mi hian i aia silai kahna kha lo dawng turin a ngen a lo ni. A tukah Director Mina chu Blue House bulah thingkungah inkhaiin an hmu a, Min la chhuk vat ru tiin a au chul mai. Chuan khat atang khan mi hian i chu agency ah chuan a thawk tawh ngai lo a ni. Doshi ka ngai reng rengin hun a hmang a, hna te pawh thawkin nun pangngai tak a hmang a. Zan khat a hnathawk haw lam chu a hnungah pen ri khauh khauh a hria a. A pen ri atang chuan a hmel hmu lo mah se Doshika ngei a ni tih a hria a, a hawi let a, a lo dik ngei bawk. Van boruak sang takah ka hmuh che ringin ka hawi let fo thin a, mahse ke i ni lo kal a, a ti a. Doshika chuan, I la hre reng em? Van boruak sang takah thlawh hi enge a an tih ka la hmuh tir ang che ka tih kha, tiin mi hian i chu dim takin va boruak sangah chuan a thlawhpui ta a. Khawpuite chu thlirpuiin anni pahnih chu an hlim kher mai. Hun a liam a, fa hial an nei ve ta. An fa buaipui chuan nitin hun an hmang a, nun pangngai tak hmangin an hlim din tak zet. Mahse nikhat chu an fapa Bawngchuka an awm lai chuan ani chu boruakah muangchangin a rawn kang ta delh delh a. Mi hian i chuan hlauthawng takin a rawn pawm ta nghal vat. Anni nupa chu an lungngai ta kher mai. An theih ang anga thup tumin an inte chu an han siksawi kual vel a. Hun a ral a, Bawngsuka pawh amahin a kal ve thei tawh. Zan khat an mut lai chuan mi hian i chuan pawn lamah thawm a hria a. An han en chian chuan North Korea lam mi Dosika man tumtute an lo ni. Tichuan Dosika chuan mi hian i leh a fapa chu kalbo kalbo turin a ti ta a. Mi hian i chuan hreh hle mah se an fapa an venhim a ngai tih a hria a. Anni ho chu Dosika chuan a hmachhawn a, a hneh lo nasa mai. An man ta ngei a. Mi hian i erawh a fapa nen hmun hla takah an tlan bo thung. Mi hian i hriat loh erawh chu Director min a hnuaia thawk Rehiakan a lo zui a, a inthla ru reng tih hi a lo ni. Hi Sripa hun kal tawh rawn lang ve leh in khat atang khan a thianpa Dosika chu a bo hmiah thu leh an team Black Agent chu chhia a nih thu a sawi a. Hna chan thei a ni lo bawk nen company ah chuan office ah a thu ve a. Computer lam a thiam bawk si lo va, a hna chu hahthlak ka tiin harsa a ti tak zet. Mahse in lama a haw a, a nupui hmel a hmuh chuan a dang a dam sawng sawng thin a. Zan khat an chaw ei dun lai chuan a nupui chuan, Soju tel loa sa ei hi chu a ho em mai, a ti a. Hisui pa pawh chuan ti ngei lo lei lo tiin a nupui chuan mahni chiah in kha ka peih lo a, a ti a. Hisui pa hian eng anga tam pawh zu in sela a rui thei lova a inbuai a inbuai peih ta lo a ni ber. Ruih hian engtin nge in awm tiin a nupui chu a zawt thin a. A hlawh a tlem em avang chuan an chhungkaw khawsak chu a harsa hle a. Chu chuan Hisui pa chu a ti rilru hah thin tak zet. Patlingpui chu lungchhia in a kun thin a. Mahse a nupui chuan chenna tur in kan nei a, nang ka kiangah i awm bawk a. Thla khatah sa vui khat kan ei thei a, chu bak a awm chuang em ni tiin a hnem thin a. A nupui remtihpuina in a hnanin em em atang chuan ban a han tum a. Mahse an chenna in hi sorkar in a ni a. Sorkar hnathawk tan te chauha chen theih a ni bawk nen a bang thei mai lo. Chutih rualin a nupui chuan nau a pai thei loh avangin a pasal lakah chuan a inthlahrung ru ve hle a, hrehawm a ti ve hle thin. Zan khat chu Director-a khan a rawn hmu a, North Korea sipai thenkhat chhui a ngaih thu leh chu operation chu zawm ve turin a ti ta a. Computer hmaah thut a hlawh tlem te hlawh kha a hrehawm ngawt ang, i hna hmasa i thiam em em kha i ngai lo vem ni? a ti a. Chutuah rualin anni nupa chu malsawma awmin fanu duhawm tak hi sui chu an nei ta a. An chhungkua pawh a hma aiin an hlim phah sawt mai. Director a sawm ang ngei chuan mission ah chuan a kal ta a. Hetih hun lai hian Jinchonga kha a tawng a, ani chuan a chakna chhuang tak chuan ka chakna do zotu hi ka la tawng lo tiin Hisui pa kut chu a hmer sawp vek mai a. Hisui pa kut sawp vek vawi leh khatah a rawn insiam dam leh nghal vek tih chu a hmu a, Jinchona chuan rapthlak a ti ngang mai. Nikhat chu a nupui leh a fanu an che sual tih a hre ta a. Mangang takin a fanu thichhawnga let chu a kuah a. A a nupui dinhmun chhe bera a din lai pawha fuih chang chang thintu a han vui meuh chu awih har a ti lutuk. Naupang chhia ang mai chuan a tap hawm hawm a. Tichuan a fanu enkawl thei hek lo le. Mission ti tura hmun danga kal tawh lo tur chuan Director-a chu a dil leh ta nge nge a. Ani pawn mamawh hun che ka nei anih chuan ka hriattir ang che tiin a lo remti ve mai bawk. Hisui pa tan chuan a fanu Hisui chu a khawvel a ni ta a ni. Ganghuna pa a rawn lang a, ani hi mi mawl Jayman-a tia hriat a ni a. A super power chu Ganghuna ang thoin a chak em em a, a rang hle bawk. A tawng tlem hle a, a nupui hian a thla vang a hauh hle nghe nghe. A nupui ina a biak te pawn tawng lem lovin a nui mai thin a. A fapa Ganghuna chungchang an sawi erawh chuan a tawng duh ve hle thin. Khatih hun laia T-shirt lar em em, Bidaret T-shirt chu a fapa nen a in anga an hak turin a fapa ta tur te a leisak a. Chutiang taka a fapa a ngaihsak chu a nupui pawn hlimawm a ti hle. A hmain Jayman-a hian amah tibuaitu tlangval pakhat a sawi sa hrep a. A nupui chuan a thiamna te lo sawi ve mah se, police ten an man a, hun rei tak jail ah a tang tawh a ni. Chuvangin a pasal hian thil a tisual tawh lo nan a fimkhur pui hle thin. Jail atanga a chhuah ni chuan a hmuh chak em em a fapa Ganghuna chu a hmu nghal a. Mahse ani chu amah ang chiahin a tawng tlem hle a. A pa pawh chu ka pa ti ve mah se a ngainat loh hmel hle. Mahse hun a ral a, tunah phei chuan anni pa fa chu an inngai nain an t-shirt in ang neih Bidarets chu an ha a, an hlim dun hle thin. An khuaah chuan buaina lian tak a chhuak ta tlat mai a, Jaymon-a chuan Jaymon-a chu man an tum leh ta. A nupui chuan man lo hram turin police te chu a ngen a. Mahse Jaymon-a tlan chhuak chu Hisui pa chuan rawn zawng hmuhin an man ta a ni. Jail a tan hmain a fapa hmuh a dil a, a fapa in a hmel thisen a khat a hmuh chuan, Pa, enge awmzia? tiin mang a mang ang hle. Jaymana chuan ka fapa ka tihpalh a lo ti a. Chutih lai chuan Director-a Hisui pa leh sipai te an rawn thleng a. Ganghuna chuan thil awmzia a hrethiam ve ta. Director-a leh Hisui pa te kal liam tur chuan sipai pali vel na zeta rawn intheh chhuak an hmuh chuan Jayman-a tih ngei a ni tih an ring ta a. Mahse sipai pakhat chuan, Naupang tih zawk chuan ni, a ti a. Director-a chuan chutiang em em a mipa naupang satliah a chak chu awih har an ti hle. Chutih rualin Ganghuna chuan a pa kaltir phal loin thinrim leh rilru na takin a chap a. Jaymana lah chuan a fapa chunga thil pawi zawk a thleng ang tih hlauvin a kuah bet a, Ka fapa ti tawh suh a lo ti ve bawk. Director Mina chuan heng super power nei te hian an thlah te ah an thlah chhawng thei a ni maw? tiin Hisui pa chu a en a. Hisui pa erawh chuan a fanu chiah chu ngaihtuah thung. Tun hun rawn langin Hisui chuan a pa hnenah, Ka nu nen accident kan tawh laia a thih hma khan min rawn en a, a nui a. Na ka tuar thei lo tih a hmuh khan a hlim avangin a nui a, tiin a pa chu a vawikhatna nan a hrilh a. A ni erawh chuan a nupui duh tak kha a ngai vung vung mai. Agency ram a rawn lang a. Reihiaka chuan Director-a hnenah chuan super power nei ho te hi zir chiang ila, training pe ila, chutiang tur chuan mi hian i te awmna bul hnaihah hian school din ila a ti a. Hei vanga Bawngsuka te school kalna hi din an lo ni. Ani lah chuan school pangngai emaw tiin anmahni vanga din a ni tih a hre lova, an chezia engkim chu zir chian a ni tih lah a hre hek lo. Chutih laiin North Korea-a an sipai hotu chuan a sipai pakhat chu South Korea-a kal turin a hrilh a. Hi Sui chuan Gang Hun-a hnenah super super power i nei ami? a ti a. Ani lah chuan a lo hrilh hreh hmel hle. Hi Sui pawn hrethiamin min hrilh duh loh pawn a pawi lo ania. Nang chu ni ila ka test hi ka pal tlang daih tawh ang a lo ti a. An zirtirtu chuan internet-a video thehdarhtu phone kha a man sak a. A thiante bulah chuan a hma pawn phone ken a phal reng a, tunah min man sak daih a, a ti hnu hnu a. A memory card tal chu ruk chhuah a, video kha internet-a dah leh a tum ruh hle. Isui chu an zirtirtu pa Chawia chuan an school auditorium an siam that dawn avangin hmun danga practice turin a ti a. Hisui rawn chhuak lam chu Kisua chuan zirtirtu Chawia khan Eng nge sawi, helai hmunah hian tumah ring suh tiin a hrilh a. A hnuah Hisui chuan khawngaih rihna ti tamtu i bag leh thil dangte tiin Bawngsuka chu a zawt a. Ani chuan ka hmang tawh lovang, tun atang chuan hetianga awm hi ngaiah neih ka tum tawh dawn, a ti a. Amah bawk chuan inah pawh harsatna ka nei lo a, ka bula i awm loh phawt chuan ka tha a ni mai, a ti chuai raih a. Hisui chuan cute a ti em avangin a biang lehlam lehlamah a kutin a rawn dawm a. Bawngsuka lah chuan mak ti fe chuan tinge, enge a lo ti hu a. An inhnaih em avang chuan boruakah chuan a kang leh ta nge nge. Hisui pawn thlahin ka ngaihtuah che lawm a ti a. School atanga an chhuak chu an inbe mawlh mawlh a. An hriat lo erawh tu emawin a zui tih chu a ni. Chutih rualin mi hian i chu tih tum nei tih hriat takin a insiam a. Hisui pa pawh chutiang tho. A kut chu tel sa takah chuan chehin chawp leh chilhin a rawn dawm nghal vek a. Hisui leh Bawngsuka te chu bus ah an lut a, an bus khalhtu hi Bawngpianga fapa John-a kha a ni. John-a chuan an bus a chuang ve pakhat chu a ring hlel hle a, ani hi Hisui te umzuitu kha a ni. Mi hian i chuan Bawngsuka te school chu va tlawhin an zirtirtu Chawia chu a va hmu a, video darh chungchang leh chetsualna thlen dan te a va zawt chiang a ni. Ka fapa nghawng a neih ka hlau a ni, a tih chuan Chawia chuan Bawngsuka hi a thiam thei ber a ni lo maithei a, mahse, a tih chuan engtin nge Bawngsuka nu ka ni tih hriat a lo ti khauh va. Teacher Chawia chu a hamhaih deuh. Mahse, Bawngsuka hi pa tel loa Thanglian a nih avang hian zirlai dangte ai hian ka ngaihsak a, a social media atangin ka hmu a, a ti a. Teacher Choi-a thachhang dawltu Teacher Junga chuan an school-a thil thleng zawng zawng chu cctv camera hmangin a lo en mek a. Hi Sui pa chuan accident thlenna hmun kha lo zir chiangin cctv camera an dah that zawng zawng te chu a mal te tein a hmu a. Teacher Junga chuan mak tih leh hlauthawng ru hmel tak chuan a lo en. Mi hian i chuan zirtirtu Choi, engtik atang khan nge zirtirtu hna hi chelh tiin a zawt a. Chu zawhna a zawh avang chuan Chawia chu a hamhaih deuh. Chutih laiin mi hian hi chuan zirtirtu Chawia room-a cctv inkam ru chu a hmu ta chat mai a. A hmuh tih zirtirtu Jungan a lo hmuh chuan awih harsa a ti kher mai. Hi Suipa lah chu camera hmaah tak a rawn ding a. Tu ngei ni? a rawn ti ta a. Zirtirtu Junga chu a phu chhiang tak zet. Zirtirtu Choi hi sipai ni thinin Director-a hnenah agent nih a dil a. Ani chuan he zirtirtu hna hi lo pein super power nei ho naupangte chu lo enthla turin a ti a. Mahse zirtirtu nih chu nuam a tiin naupang zawng zawng te chu a duhsak hle. An tana a chhe zawnga thil tih te chu hrehawm a ti hle a. Nikhat chu Principal Rehiaka chuan hei hi assistant tur a ni tiin Junga a rawn hruai a, teacher Chawia chu a lawm lo takzet. Principal Rehiaka lah chuan zirtirtu tak tak emaw inti lo emaw i lo inti hman ami a tih khum sak sak mai a. Tun hun rawn langin mi hian i pa pawh chu teacher chawi a hmuh tumin a rawn lut a. Mi hian i chuan a phone chu bawlhhlawh bawmah thun ru vatin ka kal ange a ti a. A chhuah pah chuan mi hian i pa chuan cctv a awm a ti ru sap. Tichuan earphone vahin anni pahnih titi chu ngaihthlak ruk a tum a. Teacher Junga awmna room chu tuemawin a rawn kik a. A va hawn chuan an school tifaitu a lo ni. Chu nu chuan a inrin loh chuan Teacher Junga nghawngah chuan a vit ta a, a thi chu a ni ta der mai. Ani hi North Korea lam atanga enthlatu a lo ni. CCTV ah chuan thil thleng chu a enin a ngaithla ta nghal a. History pa chuan Teacher Choi-a hnenah chuan CCTV tam tak a awm a, chuan i room ah ngei pawh hian CCTV a awm tih i hria em? a ti a. A room ah lehzel an lo dah thuk ru chu Choi-a chuan a hre hauh lo. Enthlatu-i chuan phone hmangin tu emaw hnenah chuan tunah i lo lu ngai a ti a. Chutih rualin mi hian i chuan a thusawi chu pawn atanga lo hriain thil dik lo a awm tih a hre ta a. Principal room-ah chuan va lutin Principal a awm em? a ti a. Enthlatu-i chuan vawiin ni atan chuan a haw hma a tiin Principal room chu a lo tifai a. Mi hian i chuan thil dik lo a awm tih a hria a, teacher Junga ruang a thuk ru pawh a hmu ta bawk. Enthlatu ina lo lut tura a tih North Korean mite chu school ah chuan an rawn lut ve chiah bawk a. Chutih rualin Hisui leh Bawngsuka te chu Hisui practice na hmun an thleng a, anmahni umzuitu kha a hmaah lo dingin Hisui chu a theh thal lawp a. Chu pa chu a hneh lo nasa mai. Bawngsuka chuan a nu ina i thlawh chuan tlak hlau miah suh a tih kha ngaihtuah chhuakin Hisui chhan tum chuan a thlawk ta a. Vanneih thlak takin a tlak hmain a va man. Mi hian i chuan principal room a light chu off in en thlatui chuan a hneh lo hle. Mahse mi hian i chuan office pawna pen ri a hriat avang chuan tukverh ah a zuan chhuahsan ta a. Chu nuin tu pawh he thila inrawlh chu ka that vek ang a tih ri chu a hria. Tichuan an cctv kamruk zawng zawng te chu a vawm chhe ta vek a. North Korean sipai pakhat chuan zirtirtu Choi-a chu naupang thil thih theihna danglam bik nei hoin enkawl tih ka hria, an file hming min pe rawh a lo ti ta a. Gang-Hun-a chu school-ah a lo la awm ve reng a lo ni. North Korean mi pakhat nen chuan an intawk ta a. Chutih rualin in lamah a nu leh pa te chuan Ganghuna a lo haw har em avangin an ngaihtuah hle a. A nu phone call a dawn chuan Ganghuna chuan a pick ta vat. North Korean mi hnenah chuan Teacher Choi-a chuan zirlai naupangte file hi zirtirtu chiah lo chuan a khawih thiang lo tiin pek chu a lo tum ve nasa mai a. Chu sipai pa chuan palian em em super power nei ve tho a rawn hruai ta a. Hi Suipa chuan lo melh khui khuiin pen khat pawha i pen hma leh a nih chuan i ke artui kha ka ulh tliak ang a lo ti ve bawk. Ganghuna nu chuan a fapa nena an inbiak hma chuan a fapa na tuar thawm chu a hria a. A pasal chu mangang taka hrilh nghalin Ganghuna pa chu a fapa chhan tumin a hmanhmawh tak zet a. Teacher Choi-a chuan Paliana chu a hmawlh ken chuan a vua a, ani lah chuan na ti hmel pawh a pu lo. History pa chuan a rawn inrawlh ta vat a, Paliana chu rawn khawihin a sawi sa hnehsawh hle. Teacher Choi-a hnenah chuan, Helai hi chu ka lo ching fel ang, zirlai naupang chambang an awm chuan va ngaihven rawh, a ti a. Enthlatui thil zawng buai lai chu mi hian i chuan van ang chingin a inrawlh zawng zawng i that vek dawn tih ka lo hria a, a pawi hle mai ka fapa tel ve tlat tiin chu nu chaldarah tak chuan a kap ta a. Pa Liana chu lo tho lehin Hisui pa chuan a rawn sawi sa ta hrep mai a. Hotupa bera chuan Hisui pa en chu en chung chuan South Korean ho chiah hi super power nei in ni maw in ni maw i tia maw a ti ta a. Hisui leh Bawngsuka te chuan anmahni umzui tupa chu an han bei a, anmahni ang tho a super power nei a ni bawk nen beih harsa an ti tak zet. Mahse tangrualin Bawngsuka'n a chelh be lai chuan Hisui chuan a rawn vaw ta pawp a. Hotupa chuan Paliana hnenah chuan zirtirtupa kha va zawng hmu la, naupang ho file pawh chu lo zawng hmu rawh tiin a tir ta a. Hisui pa thi tawh kalsanin an kalsan a. Mahse, a biang sawp vek tawh te chu rawn insiam tha lehin a rawn dam leh ta vek a, a tho chhuak ta nghal. Ganghuna leh North Korean pakhat kha an lo inbei reng a. Ganghuna chu che rangin chak viau mahse, chu pa chu a hneh meuh lo. Ganghuna chu zirtirtu Chawia chuan a rawn pui ve ngei a. Mahse, ani pawh chu North Korean pa chuan a sawi sa ta hrep mai. Khawiah nge file chu a awm? a ti a. Troy-a chuan, Ka hre lo, ka kawl lo, a lo ti a. Sawi rawh, a nih loh chuan he naupang hi a thi ang, a tih takah chuan Troy-a chuan file chu a ti a. Mahse, Ganghuna pa a lo thleng ve ta chiah. Ka fapa duh tak Ganghuna hi i lo khawih ngam a maw? tia thinrim hachang thialin an inbei ta nghal a. Ganghuna pa chuan a hneh chiang hle. A fapa. Hmel hmai thisena khat chu enin, Ka fapa, a na dawn hle mai, tiin a rilru chu a na tak zet. Bawngsuka chuan, Hi Sui chu i tha em? a ti a. Hi Sui pawn, Ka tha alawm, nangmah kha i that loh hmel zawk, kei chu na ka tuar ve thei lo ka tih kha, a ti a. Bawngsuka chuan, Chu pawh ni se, mihring ve tho i nia, bakah ka duh che a, chuvangin, a tih lai chuan Hi Suiin mak tih hmel taka a lo en avangin, Enge, tinge tikhan min en? A ti hu a. Hi Sui chuan, Tunah khan thil mak deuh i sawi, min duh thu i sawi, a ti a. Bawngsuka lah chuan, Maw? a lo ti hu a. Hi Sui chuan, Eng ang inpuan dan nge ni ngai? Mahse, keipawng ka duh che, a ti ve ta a. Bawngsuka hlim lutuk chu a nui var var. Paliana chuan a tana mi hlu em em mai, building chhawng sang tak atanga a tla chu tih theih nei lo takin a en a. A bul a thlen chuan, Chu pa chuan, Min kalsan rawh, kal la, mihring nun dan tur dik takin va nung rawh, a ti a. Paliana chuan ani chu a thi ngei dawn a ni tih hriain tih theih a nei si lo chu a tap zawih zawih mai. Chu pa bawk chuan, Yongdak, kal rawh, kei chu hetah hian nuam ka ti e, enteh, vurte a tla nih hi a mawi hle mai, tiin a thi chu a ni ta der mai a. Paliana chu naupang chhiang maiin a tap zawih zawih mai. Chutih rualin Bawngsuka chuan a nu leh mi pakhat inbei chu a rawn beihpui ve mek a. Paliana erawh mang ang tak leh pan tur bik pawh hre lovin a kal a. Police motor ri a hriat chuan hlauthawng taka tlanchhiahin Hisui rawn tlan lai nen chuan an insu chawrh mai. Hisui chuan i tha em? a ti vat a. Paliana lah chu tawng nachang pawh hre lovin a tap zawih zawih thung. Hisui chuan tihngaihna hre lo zet chuan I tha em? I chap em ni? I na viau em ni? a ti a. Paliana chap chuan a tha leh mai ang tiin a thiam ang tawkin a hnem a. Chutih rualin North Korean super power nei te chu South Korean ho chuan an hneh a, an boss ber chuan an boss ber pawh a thi ta a ni. Bawngsuka chu a nu hmaah a kun a, a nu chuan a fapa in puak a duh a ni tih a hriat chuan a hnungah a bawk vat a. A tet lai khan a nu khan ngaihtuah leh duat takin a pu kual thin a. Tunah chuan a fapa zawkin a enkawl ve thei ta. Jongwon High School Graduation Day a rawn thleng a, school naupangte chu an hlim hlawm hle. Hisui leh a pa pawn thla an la dun a. Hisui chu an classroom-a let lehin bawngsuka thutna thin chu a en vawng vawng a. Tunah hian awm ve se a ti takzet. Ganghuna leh Director te chu Director-a office-a ah inhmuhin Director-a chuan training i la anga i chang i tangkaina min hmuh tir rawh a ti a. Ganghuna pawh chuan anih chuan ka pa criminal record zawng zawng hi min tihbosak rawh a ti ve a. A chhuah lamah chuan an classmate Heiwon-i rawn kal chu a hmu a, mak ti fe chuan a en zui vawng vawng. Heiwani chu Director-a bula rawn thlen chuan Director-a chuan zah takin ka pi a lo ti a. Heiwani chuan, Min Yeonjun, i hna te hi tha takin i thawk thei lo vem ni? a ti ta khauh mai. Director Mina chu zah vangin a kun nghal lap mai. North Korea lam rawn lang vein an hotupa chuan anih chuan in mission chu in hlawhchham tihna em ni? File te chu khawnge awm? a ti a. A dam chhuak awm chhun, rawn let chu hi sui leh bawngsuka rawn um zuitu kha a lo ni. Ani chuan an boss thil tih dan chu tha lo tha lo tiin a kap hlum hmiah mai. Tichuan, an mi man lai Dosika chu a chhuah zalen ta nghal bawk. Dosika'n South Korea a rawn thlen chuan Director Min-a'n a rawn that ta nghal a. A thih hma chuan, Nang mia pa, an thusawi te kha i awih tak tak em ni? Zawng che pa, a ti ṭawk ṭawk a. Pa Liana kha hi suite bulah khawsain an dawrah a thawk ve a lo ni. A chinchang a hre lo bawk nen hi sui pa chuan a hau mawlh mawlh zel mai. Hi sui lah chuan ka patea kha hau reng suh a lo ti ve bawk a. Hi suiin TV a en chuan chanchin tharah building chhawng sang tak a kang a, mipui chhanchhuah ngaite chu tuemaw raincoat eng hain boruaka thlawk chungin a rawn chhanchhuak tih an puang a. Hi sui chuan bawngsuka a ni tih hriain a nui var var. A tira dawr nghaktu leh a fapa lianpuite kha an rawn lang leh a. Chu nu chuan mi hianite chungchang chu sawiin an awmna tharah pawh a sumdawnna chu a kal tluang tih a sawi a. A hlim a hlimpui tak zet. Bawngsuka chuan a hmaa pakhat rawn ding a hmuh chuan mak ti takin a en a. Mi hianin a rawn hmuh ve chuan a hmelah chuan rilru natna leh hlimna a inpawlh nawk mai. Ani chu tu dang ni loin Doshika a lo ni. Anni pathum chuan chhungkaw hlim tak an din ngei dawn a ni. Hi Suipa chuan a nupui chu hre chhuakin, Tawpna hlimawm tak a ni em? tia a zawh lai chu hre chhuakin, an zinkawng te chu bum boh hle mah se, tawpna hlimawm tak chu a ni ngei a ni tih pawmin a nui ta var var a.